E min pe dawn mi e khaih a hei in duat te theuh pek tur an tia hei eng nge man le hei Pimanguri dawr ah Chawngthu sport dawrah hian local rawh u a tia hei in duh duh thlang rawh u aw eng nge kan in dawn e e khai an va lawm dawn ve aw kan awmna hi chawngthu sport Chawngthu sport a nia an fel zia kha i hmu em? Ahh in duh duh thlang huan tia kan thlang dawn nih hmel a. Chama helaia association dawr nei president kha thingpui min thlit tawh luai na chungin a pi Muanpui hian lo lut lawk teh u tia. Engtin mawi ti? E hei. Min pe dawn maw? E khai a. A khai hei Dinova tiin hmu em hei hi a nih bakah mawza nen chuan a nei tunu PMP e Millennium Vela dawr Association President hi thingpui min khi lai engmaw min pek dawn aw e kan mu mang a ni lo maw an insik leh thin teh aw an awm hulh hulh hle aw e khu kha bye bye ti tha leh ru pa eng bye bye ti ru. Pa em aw hei Vakiria hian kan lut anga ni tunu hi ka dawng tawh va mumang a ni lo maw ni sik leh chin te aw i harh thu dang e mumang aw nia kan han vlog zui ve leh hrim hrim anga millennium a millennium kawt chhung vel hi a nuam hrim hrim mai a. A hei kan thian ten an chawi turin min sawm a chung lamah hian kan ei dawn a ni hei christmas tree te a em zuai zuai tawh mai aw hei ground floor ground floor ah kan lut ang a an lo awm nuai nuai mai a a nuam khawp mai a umm helaiah hian kan chho zel ang a chuan enge kan ei dawn ni. Zui tawp phawt mai aw kan pasal tha te hi zui miah miah mai ang aw RS te pawhin lo awm thut mai thei sin kan thil kal na tur hian a hei hi second floor kan lut chho dawn e aw second floor a nia hei lift a awm a tikhan a awm vek a ni umm. Second floor a nia chuan third floor ah chhawng chhung ah luh leh ngai bawk si a kan han lut kal zel ang aw a nuam hle mai a. Aw hei hi chhawng thumna ah. Kai leh a ah December ni 24 thleng khan zan lamah hian a bazar char char theih tih kha kan han sawi leh hrim hrim ang aw chhawng thumna ah kan fang vak thei lo hei ka thiante hi kalsan a rem si lo ka bo daih ang tih ka hlau sia ho khung lai hun a hmel khawp mai a e in buai em. Buai tawh lo maw ah hei a nawm hmel khawp mai nakhinah chhuk lamah ka rawn awle aw chhawng lina chhawng lina kan thleng chho dawn e hei lift lift te an awm zel a. Hei chhawng lin a tawh aw. He khi unaupa RC pawh a chho hei Pimanguri dawr ah Chawngthu sport dawrah hian local Rawh u a tia hei in duh duh thlang rawh u tia kan van nei khawp mai hei thian papianga te an awm a saw saw lah sawn RS a ten thil an thlang mek bawk a a kan lo phei run tia mahse hei helamah hian kan rilru A lut zawk mah a ni. Hei Millennium hi hei helai hi chhawng engzah na nge kha? Chhawng a chhawng thumna D57 hetah hian kan dawr tel a mahse chu tih vak chi pawh accessories ania saw lo D57 Chawngthu Sport Tiah khan in lo kal ang a hei. Aw aw ni e. E hei a lo awm teuh tho mai aw infiam mi tena mamawh chi mawza te hei e a ho a tia lo ho lo nasa mai a hei. Mawza te hei key chain nge mawni eng emaw ni te pawh. Hei badminton khel tan pawh racket lampang te pawh awm aw hei tha tak tak awm a ni. Hei ang hi keini unau li tan hian thil min phal sak em em a zanin ah hian kan hle a ni hei. Chutih rual rual chuanin kan nau pakhat kan unau zinga mi Pu Sama A upa ber. Hei hi heng te hi hei a awm vek a ni goal keeper bun chi tiraw goal keeper bun chi hei colour hrang hrang a ni vek a ni aw aw e e kan va lawm dawn ve aw Aw e kan lawm hle mai enge thianpa David-a khan thlang hmasa sela duh. Hei bawia te chuan chuan hei chawngthu kan awmna hi chawngthu sport chawngthu sport a nia an fel zia kha i hmu em ah in duh duh thlang ruan tia kan thlang dawn nih hmel a he khai sang thum leh tih man kha min thlan tir dawn a ni an dawr chhung hi kan fang hrim hrim ang aw hei e khai a ball but. A va tha ve an dawr chhung te hi e khai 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 sawi ang khan duh zawng min thlan tir dawn kan thian te an thlang mek a tui lukhum te ball te a va tam ve in lo dawr chur chur dawn ni aw hei. E Bawia te an lo la lo aw. Size pawh in duh ang kha awm ang ka ho ah ka chuan maw. Thleng thar a nih kha hlawm an. Ka tawk em? Tawk khawp mai. Hei hi ka hmu leh lam leh lama Ka hak thei chi kha mi. Ni an ber. Hei chu ni lo deuh hei hi. Khatiang pawh kha awm a maw? Tha khawp mai hei ho chu. Enge kan? Hmel tu khai a tawk chi chiah. Hei ka ha khat mai. Hei Moses a. Ava in hmeh ve. Aw hei hei hei. An. Hei an te te an thlang hmasa ber te te min te min han ti te kan ha hmasa ber a ka hmasak ber min ha ta tur ni awm sa tak ani kha hei ka nal em o e nal tu nal tu tawk chiah ni kha kha pawh kha heng dum te pawh hi a dum ang pang dum te pawh kha aw hrang hrang mahse aw Nike te Adidas te Ka pakhat pakhat ka lak hi ka thlang nghal deuh mai a hei. Aw kei pawh kei pawh hi aw hei hi hian kei pawh hi ka min ka ha nghal a hei ka ha nghal a ka thlang deuh nghal mai a ni aw. Ka la thlang lo hei hi ka te deuh a ka va in en nghal. Te deuh a a te deuh lo a ni chu a te deuh a ni chu. Hei hi Tikhan aw tikhan. A dik leh maw? Aw kha ka lem a ka lem. Ka le hi six six. Aw ka lem. Ni manguri he mi chawng thu sport hi i tuna Christmas thingtlang atang Zokhawlem rawn bazar tur te kan awm chuan Millennium Center ah khan chawng thu sport ah hian hei engkim sport bungrua kher lo pawh an nei a ni. Hei jacket nalh tak tak class tak tak Indian leh foreign maw China China product ngat leh ta khan aw Indian nei lo a. A tlawm pawh ka lo dawr rawh u. Hei hi hei tha Millennium a. D57 a chung ber D D third floor ah. D57 third floor ah khan lo kal ula tlawm te in tha si tlawm si tha si kha a lo pe dawn chu ni in dawr chu chu dawn nia. Dawr tah hian pathum lai an lo nei a a chuan hmun hranah pawh an nei a ni. An tiang hi an luang chhuak nasa an fel khawp mai dawr tlak an ni Pathian malsawmna pawh an dawng nasa a ni tih kha hriat khawp mai. Hei ka ha a, ka ha nghal a vawikhat nak ka min pe lo na ka ha nghal tlat mai a hei tha tur ka ngai a quality a ha ka nuam tawk khawp mai ka lawm lutuk Kan lan vek tawh kan englo ho kan hei piang te pawh ha mek a Piang a khan duh zawng a ni em aw. Enge kha kha i an puna pa. A te ka ti deuh a maw. Mi size chung A che size zawng pawh sak awm teh ang. mi size chung che hi. Nia. Piang ka mi i duh zawng size chung chiah khan zawng sak teh. Hemi hemi rawng. Hei hi kan ha ve leh hrim hrim ang e. Tuna mi ang ka hak lai hi. A thleng thar vek a nih kha aw. Ka duh viau a duh chu. Chu chu dik chiah kan inhmu thei lo zawng a nen. Nia kan inhmu thei lo ngawr a kan pawh kan sem lo kan her leh lawk ang a, inhmuh theih loh kha chu a zia zang lo deuh em. Hei Pi Manguri Chawng Thu Sport dawr in keini unau keini unau pali hei Tihian pakhat man pawh tam lutuk kha min han pe ania A man zawng pawh chu kei a man a tam dawn a. Tin mipuite min entir tute pawh khan khawngaih takin lo dawr ula a lawmawm ngawt ang. Tasa ni awm tan rawn thui lo maw tasa tur an thui lo maw company te tasa tur an thui lo tak a ni. Hei vita nen chuan kan vawi khat lak kha kan duh tawk nghal. Kan zip pui nghal bak mai. Aw an an duan chiang tlat. Kan lung awi kan lung awi nghal. Kan tum tawh lo kan nghal bak a. Kan phel tawh lo phel tawh lo. A si kan phel tawh lo reng reng. Phel tawh lo reng reng. Chan chu hei keimahni ang chi ang kha bazar deuh chuan rawn kal u tih hel anga a dang pawh a design hrang hrang. China China. Aw colour hrang hrang pawh la nei nia. A dum an thlang a. A hring hi size duh kha. Aw a dum lo hi kan hi a dum lo hi kan han tha leh thung a. Va han mawi aw. Kum in chu Christmas ka hmang nuam dawn ngei mai a hei. Pi Manguri zar ah. Kan lo khawp mai. Thalai kha chu kan lang thei dawn lo a awm. E tunah hianin a size lian deuh hlek min an Au pianga hi thur chhuah sak a. Min han thur chhuah sak a, ka va inhmeh viau em hei. Ka inhmeh viau. Aw e. Aw. E. Aw e. E tunah hianin hemi chawmthu sport ah hianin jersey kha duh ang pawn a thui tir thei bawk a, chuan enge i a print te pawh a ti tel. Print a chei ranna chi hrang hrang ang te pawh Cheng sang thum chuang man. Design angin ti a rawn an ti sak thei bawk chu a ni aw. Cheng sang thum chuang man T-shirt te, pavalai ang te, pawl ang te, school ang te pawh kan ti thei. Aw school ang te, pawl ang te khem pavalai form ang tur te, school form tur ang chi ang te pawh maw tiang khan an ti thei vek aw chawngtu sport ah hian. He ku piang a chu inhmeh khawp mai, ka kha inhmeh zawk ka ti tunlai khan. Cheng sang thum chuang man. Nen Christmas kan hmang ve thei dawn ni kum hi chutiang vel chu hei hi hei hi a ni chu chu a ni viau e hei hei hi kei pawn ka thlang a ni ka thlang e. Chuanin kan ha vek nga thla kan la ho dawn a. Chawngthu sport ah hian chu t-shirt eng jersey pawh an print te pawh engkim a ti thei tawh a, hei pawl ang te pawn order rawh u a theih a nih chu aw tah hian chuan chhungah thla kan la ang kan la dawn a kan ha vek anga chuan Lalpa eng a hi nghawng e awm. A ha tawh maw thla kan ho ang. Hei hi ken phei ngai em? Ken phei mai hei chu. A fa dal ve hei e rawn hata ni pawh. Ta ringawt mai. E a fa maw i ta tur i ta tur an siam a lo maw company. Hei hei chawngthu sport. Adidas. Aw pingang kan pingang hi a fel zia kan zaket hak hi. Hei hi sangthum leh zam an ni kha, sangthum zam. Sangthum te sangthum zahnih te a inang lo thuah a man. Chung vel chu ni. Hei keini thian pali te ngawt mai hi duh duh kan thlang a ni kha kan hmuh ang khan pek phal chin ang pawh khan nei lo duh duh kha min thlan tir. A chan chu a tam lutuk a thlan tur hre lo mah min thlan sak tawp zawk. Kan duh pawh kan hre lo a chan chu inki inki pawngki tih a ngai a kan buai tawp. Amah min thlan sak kan kan min thlan sak atang kan hre chiah. Dan pangai ni se kan lei ngam reng reng lo tur. Kan duh kan thlang a kan van van nei pi Manguri. Aw kan van van nei em em. Au pianga kan tluk lo erawh tlem in kan hmeh ani chu inhmeh leh zual. Hmeh leh zual. E ha tur chi dik tak. In inhmel vek viau a ni. A lang eng phak tawh mai hei Upianga hi. A chungah han hai lai lai. Tlangval awm chhun ka ni leh nghal a, helai hmel. Eng lo tep kha chuan maw a la in la maw tia screen eng lo kha chuan tia zu ti zeuh ang a a eng leh zel mai. Eng haw ka lukhum deuh ang khum ve ang a chuanin lukhum hmeh zual dawn a. Lawk hei hi la hei hi la sawn phei Ka nau fel tak tak te thla kan lak pui ange. Ka ru khat san tel ka rawh. Ka nau tlangval fel tak tak ho hi an ni zar a aw. Ka rawh san te. James a pe pe rawh in kha in tinge. Hei hi ka nau te Hei ka pe dawn maw? Tak tak ka rawh James ka rawh. Pa em a tak. Kan in eng lo chhawk dawn nia. Aw ni A mahse keimahni lo engtin nge niang? Stealing kan la dawn lo ni. Kei chu live a chu live maw eh kan lang e aw pakhat ka la chhuak dawn ni hai tlai pawh la chhuak lawk ka pau saw hian kan kan thil kan ha thawm thar oh hei hi chawngthu chawngthu sport nei tu te dawr nei tu Pima Fili te leh Pima Nguri te leh aw kan hei chu ka live chuang lo a hei Chawngthu good ah Chawngthu sport nei tu te Pima Nguri te leh a nau te ho an nia thla kan lak sak a chuan keimahni pawh kan la kan la ve dawn a ni. E jacket thar nen Ilo dawr chur chur dawn e hei an fel zia te keimahni ringawt ah pawh hian sing te la kal ti kha I en heng hi kan kan tan malsawmna an in an let in an tan malsawm zel nan duh rawh se. E lawmawm tunah hian i an thil phal em avang hian a let in mipui te kal tlang in malsawmna Pathian malsawmna lo dawng sela Lalchawngthu sport dawr hi Millennium chhawng thumna ah hian a awm a Ima Nguri te dawr a ni a ilo va dawr Chur chur dawn ni aw keimahni vang liau liau pawh hian a subscriber te keimahni min lo en chhangtu te khan in hre vek dawn ni aw Pima Nguri te dawr hi aw thian papiang hian an sawi ve rawh se ani hi a tawngkam a dik leh zual a aw u kan hotupa na rawn sawi tak ang khanin. Kan subscriber te leh viewer te tu min view tu te chu thuawi tak leh tihnuam tak vek in nih kha. Chuvang chuanin kan pu in a rawn sawi kha tak ngei a in nunpui a inzawm theuh dawn avangin inzawm theuh dawn avang leh hemi dawr inzawm dawn avangin he dawrah hianin in lo kal theuh a in rawn dawr viau in rawn dawr chur chur dawn avangin lawmthu kan lo sawi vek a ni. Lo dawr vek rawh aw. Aw Millennium chhawng chung ah in kal kual ang hetah vei lamah chuan Pi Manguri Chawng chung sport Chawng chung sport a lo awm a bulah pawh sport Pi Manguri nu hmeltha deuh. Western western hmel deuh kha. Amah erawh chuan nu a ni tawh a nia. Nula nu ni tawh a mahse western tho. Dawr an nei hian saw lai pawh sawn sport lampang pawh sa sei deuh a ni tih kha hriat tur. Hei eng maw? Khatah an camera hma ah te khan deuh a hei an live mek a hetah hian va ti ve. Hei pi Manguri Mangurin hei skin mai lo chi mi aw pi Mangurin doctor Mangurin mai Hmai hmelthatna hei min rawn pe leh ta. A va lawmawm em aw. Naktukah chuan kan hmai kan hmel pawh keu ang. Aw tlemin kan insit deuh tawh a. A kiangah na chenga kan sawi a hei a rawn ngaihven vat mai ni. A va lawmawm em Pi Manguri, Doctor E an Manguri. fing khawp mai hei i Doctor kan Manguri. live na te kan hmai mawm zia te min lo hmu an fing khawp mai an sawi sawi lo an rawn che chat mai hunah tawh. Aw kan kan hmai hi mawm thin a chu chu an rawn che chat mai. Nge ni selfie zawk te khan kan hmai te kha hmuh tlak lo kan lo hah thei sia. Sunscreen. Chu. Sunscreen maw? Nisa nisa a duh chi. Min pe tu hi aw doctor Mangu. Manguri hmai hmai nisa ven tu tur a nih chu. Aw e a hma tha em. A ngawi hle hle a rawn che chat mai a kan Aw ngawi hle hle kal bo te hian a in rawn che chat mai a. Khawi rawn lang ve la nangmah kha. Ai ro. Niam tel rawh tel rawh. A a pe tu ber in lan loh te chuan dikna. Hian chuanin nisa hnuaiah pawh kan live kan live. Rawn ti lang vat ula. Chen ti lang loh chen chen. Ela maw? Aw hei hian ka hmai a mawm tih hi hria thin a kan live lai ka hmai a mawm hle tawh lo na. Tunah hian chuanin nisa hnuaiah pawh kan live ngam ta. Aw nisa eng par hmasa rawh se hemi kan theih chuan kan ngam. Aw ni hi ka ngai tawh lo. Ni sa lovang tih kan hlau tawh. Aw hei lo pa khawngaih in IG pawh kan ti ngam tawh mai chuan. Ni hi sa hle tawh tur a ni. Aw kan zuam ta. Ni hliam zang chi. Ni hliam zang chi. Manguri te dawr chawngchhu sport ah kan hlim a ni. Ni hliam mai a dah chi. Jacket thar nen hei jacket thar nen make up thar nen kan hlim veng veng mai ni. Kan lawm hle mai. Kan lawm. Not good hi i khawngaihin i customer te i helai bazar tur te khan lo dawr hram hram rawh u midang tan an luang chhuak nasa e lo dawr ve rawh an phu ni tih khan rawn sawi an dawr hi viewers fel tak tak te subscriber te khan lo pan rawh keimahni vang tal pawn lo pan rawh u a chhawng thumna a ni a sawta tan chuan rawn phei zar zar ang a chuan helai hian hei Chawngthu sport tih lo awm ang a, chuan hei football te aw zak jacket te a tam mai a ni. Chuan saw saw lai lawkah sawnin ih sport mawza chi hrang hrang a awm teuh bawk a, khatiang hei nia Pi Mangur hi lo chhinchhiah ru aw, youtuber ho thil pe tu kha rawn ti ula rawn zawng tawp ro chuanin jacket pe teuh tu kha ti ula. A dawr hi kar leh ah chuan a zo duak tawh. Aw, in lo dawr zo vek tur a ni. Dawr pui piah Aizawl Mosque bulah Chawngthu Sports tho he ai lian hi kan nei a, chu pawh chu pan a rem chang. Chuan a dawr apiang kha Jania khan sawi duh chu hei Rca fans te, Pianga fans te, kei a Paenga fans, David Riala fans te Tunge dawr hnem ber tih kha lo in el ru aw keimahni fans atang khan tunge dawr hnem ber tih kha a in han dawr apiang han in sawi zel ang chu mi fans khan in ti ang a. Kate hian hei thil pek pe tu te Lalpan malsawm vek rawh se aw ti a ni. Aw tikhan. Chumi fans chu ka niin ti dawn in han dawr apiang khan aw. Aw nia. A lo ziak zel dawn. Discount awm zel ang. Aw. A lo ziak zel dawn chumi fans. Pa enga fans kha lo tang ru aw. Hak za tal in lo han dawr angai ang. Aw. Aw. Thian thian pa pianga fans te dawr tur an awm dawn em an awm tur a ngai ang aw an awm viau mai thei tih chu aw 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 Khulai khuan Pi Muanpui hei eh Pu Chama helaia ah Association dawr nei President kha thingpui min thlit tawh luai na chungin ah Pi Muanpui hian lo lut lawk teh u tia BD Nova tih ah hian Pi Muanpui MP ni a lo leng lut teh u tia hei kan han lut thla dawn a ni. Aw. A theu nen lo chi a ni helai pawh hei Dinovo. Dinovo dawr hei e hei a pasial rem rem ve helai hian an bungraw nei hi lo en ruah hei jacket a nalh hle mai a heng hi a heng hi a tha lutuk ringawt thei chuanin hei a kalkawng hi in hriat theih dan chhawng thumna helai hi sawlai saw aw ding lampang hei khi khi leaf kha a ni a leaf bulah hianin kan lut ang pi Muanpui M_P dawr e nuam hle mai M_P te dawr chhung a ni aw e khai. In buai em zan in. Hei kan la buai lutuk lo. Aw. He khai. A zawm ruih mai an dawr chhung chu a. Hei hi a nei tunu. A PMP. China lam product vek a ni hi. Khi coat khi hmu em a nalh hlawm hle mai a. Chuan hei coat coat chi hrang hrang bakah khian khi lah khian jacket jacket mawi tak tak a awm zel a. Vek a nia, ori quality lutuk tak vek mai a ni tih kha kan rawn sawi duh bawk a. Nice nice nice. Hei kekawr ready made. E hei kamis te a tam mai jacket te chu va tha hlawm ve khi. In hmu maw? Lo lei char char ru aw hei. An jacket hi a that hmel hlawm khawp mai. Hei kekawr tlawn. Heng hi hmeichhe lampang hak deuh chi kha a ni em kha? Mipa vek maw? E a nih hi. Aw fancy. Hei e. E mawi hle hei hi. Khawlum a hak nuam chi. A mawi hle mai a. Chuan in piah sawn dawr dangin nei bawk maw? Aw aw e aw lehlam pang pawn lamah sawn mipa naupang thawmhnaw awm bawk a nakinah kan lut leng a chuan a neitu nu hi Pi Muanpui a ni a M_P in rawn ti dawn nia aw helai chhawng thumnaah hian in rawn lut ang a chi hrang hrang hei kawr lum hetiang ngainat zawng a inang lo a ah hetiang ngaina tlat chi te pawh kha a awm thei a tikhan coat lam duh chi te jacket lam duh chi te chi hrang hrang awm thei a hei a ban bul lam a ban bul lam duh chi tan pawh pavalai a jacket ang chi deuh hei hetah te pawh a tam a ni chi hrang hrang chuan khi khi leaf leaf thlang lawkah khan Pi Muanpui dawr hei Dinovo in rawn ti dawn nia in rawn kal ang a ah nu hmel tha deuh a lo thu suah mai dawn a ni. Engtin mawi tih. E hei min pe dawn maw e khai a aw min lo la em. Chuan kan dawng ve dawn mi. Aw Dinovo. Ka va lawm em. Aw Dinovo ten min pe. Kan lawm e. Kan lawm e mai. Le thianpa da thianpa piang ten a dawng ve leh thung dawn. Kan van phu lo em aw. Pi Muanpui hei in lo dawr zel dawn ni aw. Dinovo dawr a nia kan la thawng dawn a ni. Tunah David-a. David an dawng mek bawk. Muanpui lo dawr chu chu ro aw hei. Christmas present min present a kan van lawm em. Lalpan tam takin malsawm rawh se. Kan viewers te kan subscriber te theuh khan lo dawr chu chu ro u ti kha kan rawn sawm ve thung chu kan rawn request ve cheu ni aw. Tunah hei kan han sawi veng a fans hrang hrang kan nei ve keini pawn Duh zawng, youtuber ah pawh duh zawng te kan nia, zaithiam pawh duh zawng kan nia. Mahni fans theuh khan tunge lo dawr hnem ber tih kha a lo chhinchhiah ve dawn ni. Chuan Paenga Mizo pa khan aw Paenga fans te khan lo dawr hnem ber ber ru aw. Aw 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 nia aw ni e chuan aw chuanin hei dawr duh te pawh nin hriat tur chu ih Paenga fans ka nia Davida fans ka nia intiang a tah khan tlem chu alo eh discount zel dawn che u kha kha a sawi lawk vek a chuvangin in lo han kal thuai dawn nia chuti zat chauh kha intiang a in lak sak tawp zel dawn nia a fel lutuk tih kha kan han sawi. Zung zung a nih chu. Thil hi kar leh chuan zo vek tawh tur a ni. Aw ni e. Hai duak tur a ni. Chu min lo in lo tanpui ve kan ngai. Keini in theih tawp in hmuh turin live in kan rawn bei ve a. Kan rawn tihsak in kan lo bei ve ta min lo en sak a lawm awm rual in. Hei in lo dawr ve hram tur a ni. Ni e. A zo duak tur khan leh chuan. An dawr hming leh awmna hmun kha. An dawr hming hi Dinovo. Dinovo. Third floor. Third floor. D79 leh 80. D79 leh 80. D79 leh 80. Chuanin thil dang pakhat mawza Christmas a in lo lum ther ther na tur mawza ka pe leh dawn. E khai a van lawmawm dawn ve aw. Ni e a. Kan haw lo mai dawn man le. A chaw chaw lah kan ei tawh bawk hiat rawh. Nia tilai hian tank kan kai mai dawn man le. Nia thianpa aniang nia ani hi ani hi super aw ni e. E van nei khawp mai a thianpa piangan PMP in heng hi min pek bakah hian mawza la thlan tir zel. A rawng hming chu a rawng a ni a, chu chu hei kan thlang ang i aw a dang eng nge ni min duhsak a hmasa ber nihna min an hlan tak ah chuan hei hi hetiang hi kan han thlang a ni e. Kei chu a dum tho hi ka duh a heng hi. Heng hi kan la mai dawn mi tiraw en teu hei a khai hei Dinova tih in hmu em hei hi a nih bakah mawza nen chuan a nei tunu PMP e mumang a vang ve tiraw zanin chu kan van thu lo ve nia aw le thian par sian zu thlang ve leh dawn e khai an va inseng nasa dawn ve aw keimahni a ringawt pawh tiraw Army lampang Salvation Army han nih hi chuan a var hi kan ngaina a aw ti hianin ka var tluan chhuak tawp mai dawn hi aw lukhum te nen aw a dik chiah kan va han lawm teh reng em zanin chu sawi ang khanin helaiin dawr hi i Pathianin malsawm sela nangmah inchhungkua leh I chenpui te zawng zawng nen min duhsakna avangin tih kha duhsakna kan hlang ang che aw ka lawm e. Le thianpa David an duh ber. A dum ngei duh var. Aw. Engpawh se ka in sik chin pawh ka hmu ang aniang. Aw nia a in sik chin te. Aw hei kan har a pau nia har kan har daih ang tih lawm tawh. Ka chu ka lawm em ka in sik lawk ka ka tak tak. Aw nupui te hian min lo khan bet tlat ang e tawh. Han in thing deuh te i lu te han thing deuh sawk sawk te hian aw. Aw aw. Ka mumang chu ni lo ka hria hei ka hawi hian. Ni e. Mumang ni lo tur. Nia. E dik. Aw. Pu David real life hi. Aw. Kan en kual hei a mawza rawng te hian an hlawm a. Khu khu a a khai khu an pek tawh bakah hei mawza a la thlang dawn chauh a ni. Pek tawh bakah kei pa engan a dum a thlang tawh a. An chuan a garei. Aw a garei. hi. A garei hi aw chhawh chhi pawl rawng deuh mizo hian tiang kha kan thlang a. Chuanin umm PMP hei eh dawr hming hi Halux Dinovo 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 dawr hi khawngaihin kan subscriber fel tak tak te theuh khan lo dawr a hei mi thil phal mi in phal luang chhuak mi an ni a Pathian mi an ni a chuvangin nangni pawhin theih tawk in dawr in lei duh ang kha chu A nei a nih chuan khawngaih in lo dawr turin ka rawn sawm sak bawk chu a ni. Lalpan leh tam takin malsawm che rawh se. Aw, thianpa David a sawi kha in hriang a hei, i bungrua an nih hi khan ti lang leh zawk zawk ang jacket te, in duh zawng kha lo study u la, hei kekawr ah te pawh tikhan chi hrang hrang a awm a, kamis a awm a, ah thalai tam tak chuan in duh zawng kha in lo hre nghal ang a, hei hengah pawh hian an inthlep tet tun mai a zar chhuah loh a la tam khawp mai. Aw chuan hei hi lam jacket te pawh khi hei duh zawng in ang lo ka ti khaw ngaina zawng te umm ni e he lamah coat a khai pastor coat ang deuh te leh thalai tlangval coat te a chi hrang hrang a awm a ni umm ni e thla kan la ve ang a a ka hum lak lawh sia pawi lawng chu maw tiraw. Aw hei kan president helai dawr nei tu berin thingpui in a hun a rawn tia aw he hei kamis te hi hmu em in duh zawng chuan pawn lamah hian naupang A thawmhnaw deuh hi kan ti leh zawk ang a kei. Kan inti neitu viau ang hetah chuan tawh a. Hei helamah hian hei PMP te dawr bungrua vek kha la nia hei dawr hi Dinovo tih a nia saw saw lai saw step hei helai hi ah lift kan tih khaw chhawng thumna chuanin hei heng lai te pawh hi an dawr zel a ni hei naupang naupang thawmhnaw te pawh an nei zel a ni chuanin an sawi ang khan ah min lo en sak thin tu ten in lo dawr dawn pawn hei in duh zawng ang chi te kha. Lawm min lo han zawn sak ang a, in lo dawr chur chur dawn nia hei hetah kawr lum te tikhan chi hrang hrang a tam khawp mai. Umm helaiah hianin kan lawm lutuk aw awle hei Pi Muanpui te dawr awm dan hi ka han ti lang leh lawk ang thlir tu ten in hriat thiam theih nan hei saw lai saw step rawn chhuahna a ni. Chuan hei vei lama in hawi pheng a Dinovo aw khu lai khu a PMP chu lo awm raih raih khu e kan kan hming tal khan ilo han dawr ve dawn nia ka ti khaw hei hi lift a ni mai chhawng thumna chuan khilah hian chawnghlut ah kan lut tawh bawk kha chawnghlut sport tih mi kha an han lut tawh bawk a chuan hei Pu Chama ah helaia Millennium dawr zawng zawng enkawl tu Enkawl tu han ti mai la, a head chief ti tawh mai ang aw. Hotu pa ber mai in thingpui sen hang leh kurtai min khilai leh dawn hei a nuam dawn ve an dawr chhung te pawh hi thut pah te hian kan han ti lang ang aw. E khai. Khi lai mi khi in hmu em i deuh deuh in tam ang a i deuh deuh han ti mai la. He khai rawng nei chi leh nei lo chi te aw aw thingpui hi kan in anga chuan chiang leh zual deuh hlekin kan la ang chiang leh zual deuh hlekin kan la dawn. Engtin maw kha kha hi hei Puma Chama hi helai aw dawr Millennium vela dawr Association President hi thingpui min khilai engmaw min pek dawn aw. ber min ka ti dawn. Kan mu mang lo maw an in sik leh thin te. Aw kan harh hlawlh ange. Aw khawmaw keipawh ka lu hian beng chhin lawk te. Thlarau i ni em? Nia. Ka ni thlarau nge ka ni thlarau. Aw. Kan harh anga zingah khum hian kan lo harh tel mai ka hlau. I harh fim maw? Hei a lawmawm khawp mai ka tan a. Hei Puma Chama dawr hi kan han ti lang a dawr hming te hi. Chuan in lo dawr suk pheikhawk a tam a ni aw. Leo plus tih a ni. Chuan hei Leo plus. Aw D D67 a ni. Chuan in lo lut chur chur ang a hei helaiah hianin ah khu laiah a PMP dawr chhak deuh lawkah khan nia in lo dawr a pheikhawk a tam khawp. A smart shoe leh sneaker chi hrang hrang hei eee thei hei a let rem rum mai. Aw hei lehkha khawngah pawh hian hei a awm rem rum hi eee heng heng te heng te hian sale a a tlawm viau tawh tur a a ngai la tha a la tha ropui sia maw ni chuan hei sneaker. Sneaker te sawtah ah smart shoe te leh ah boot a rawng nei nei lo aw piang ten a thlang dawn aw aw aw. E vat a vat nalh ve khang kha eng zah nge pu chang hral dawn hi eng zah man nge ni cheng zahnih e zahnih man ngawt zahnih man ngawt man ngawt mai aw pu chama hmel tangin thil pek tak kan dawng a ni dawr an chhungkaw chunga kan lawm em em ani tam tak lo in hralh theuh turin duhsakna sang ber ka han hlan ani e. Arsian thlang ve leng. Arsian thlang a. Hei ka mit kha la nghal chat mai a. Ka u hian a thlang ang tih ka hlau ru khawp mai a. Tak tak ana. Hei pu Chama dawrah kan han lut a hei mawza kum inchhung ka inbun kan bun thlak deuh reng mai dawn a ni. Aw hei kan lawm hle pu Chama chungah lawmtu kan sawi a aw. E hei hi aw pawisa hei an lun zia in hmu em tunah pawh sang thum chuang man an dawr a pawisa an pay nghal miah miah khu pawisa fai ak lo tan pawh phone pay g pay a in hung rep rup a sing thum in kan lei nge aw sing thum lei dawn chuan e hei ka lang ve thei em kan thlang ve maw ka mu mang a ni em khaw maw mu mang a ni leh ni lo camera kha khi camera lam Keimah kha rawn tho ta hetah. Keimah. Rawn tla thin tho sin khan. Pu Chama lam tho kan lam thin tho vek. Ule. Pa enga. Oh. Han in sik tei mu mang liam. Eh, ngor ko in thing har. Thing hai thing. Ka har em. Oh. Thing vel. In sik vel la thing vel ke. I lukhum. Oh. Min lo khan bel lo ma kan nu te hen. Oh. Ah, ka mu mang chu ni chia. Thang thang ro le. Mai bi chim te khan Mai mi chim vel la. Ka pawt fu dawn mai. Hei hi nalh hi tiraw. A van tha em. Hei. Mawi lutuk mawi lutuk. Hei an thar engkim mai hi. Sawtah pawh sawn kan la dah tlem pawh kan hei kan fel dawn thin lo. Thla ka lo hlir a ni. Millennium dawr nei tunah hian Millennium Association chhunga dawr nei te zawng zawng hi in fel zia tunah pawh thil min pe chak in la kuh tun a mahsela hei a rual rual a han tih hum hum kha in thla rum ve a nge pawh min la rawn phone hlawm min rawn phone ti lo hian naktuk ah te pawh ti leng a ni kha an fel zia kha kan hria a fiamthu deuh a fiamthu a hei ni dangah kan bun Heng te pawh hi kan lei ngam lo tur a ni ziah miah lo ah chuanin bazar a 20 bun thum sawm ngam man ang nia hei te hi bun khat zahnih ni he kan lawm hei ka mumang chu ni chiah lo niin ka hria lawmawm khawp mai chuan eng aw David a thlang ve dawn e. Tuna Pu David real life hi Ka mu mang chu ni lo ang kei sik dawn leh Maw han sik leh teh nia Ka mi sawi teh ka han em ka ni em ka ni maw ka ni ka ni ka la ni nge kan sawi dawn e hei Leo Leo plus. Leo Plus Leo Palace a ti upian ten Aw. U Leo Palace dawrah Leo Palace ah. Kan thlang ve dawn ang e aw. Aw. Kan thlang viau E ang khai. E a va mawi hlawm ve. Chan tur ber pawh hei nem tha vek. A tha vek. Chuan a nih dan angin he thil te hi he thil te a blue deuh a ni chin khan a hei hi hei te hi a mawi lutuk aw ka lak ang deuh kha ni kha tiraw kan mi daih ang a ni hi tiraw aw kan mi daih ang deuh ni chuan i lu han thing te i harh daih nge aw ka ni e aw ka la ni reng e mu mang a ni lo ve chuan hei Puma Chama Leo Plus dawrah hian i kan viewers fel tak tak te kan subscriber fel tak tak te khan i millennium a inkal nih chuan Lo en ula, pheikhawk chi hrang hrang smart shoe, smart atang smart lo thlengin naupang puitling thlengin tlawm te tha takin quality tak an nei a, in lo dawr zel dawn nia tih hi a lo sawi duh a ni e. Chutah smart chu a vang tawh e. Aw e lawmawm khawp mai. Hei hemi smart shoe vel kan hmuh bakah pawh hian sneaker vel te pawh a tam a ni aw. Tin hemi a chhawp chhuah Sa lo a number size hran hran pawh khan kut ang velah awm el ul tur a ngai ula. Chikata hian bun bun nga atanga bun 18 hemi chikata hian. Hetiang aw kha kha hemi chi ah hian hei a size hrang hrang a awm kim vek. Hetiang size chikhatah hianin bun nga atanga bun 18 size A size chi hrang hrang an nei ni chutiang ang chiah pawh chi khatah bik a ni chuan maw chi hrang hrang an nei a hemi chi khat en hi example ah a rawn hmang for example ah hei hi a rawn hmang a ni aw. Hmun 12 chu awm ang hemi chi. Aw hmun 12 lai hei pawh hi awm a nih chu tih kha a va tha em a zang hei pawh hi zang khawp mai hei hun hun. Chuan zanin hi millennium 2024 a dawr hawn rei hmasa ber zan a ni bul tan zan e a bul tan zan a kan van nei khawp mai. Khawi lam atang nge van nei hi kan dawn ngawt le tih hi ka ngaihtuah. Urlawk urlawk zan velah urlawk zan velah kan eng lo dawn nia kan kual dawn nia hei carol te pawh rawn awm thin a maw a ti khan. Tunah hian helaia hotu pa ber bulah kan awm a kan thla muang khawp mai. Zawng zawng te hian tian carol service te rawn nei thin ta aw e khang te kha a nuam a tin mi pawn min lo thlir duh dawn a maw. Ti Aizawl awm chauh chauh lo hi. An rawn tih dawn zan velah kan hrilh dawn a ni e. Zanin chu hei kan van nei khawp mai jacket tha nen mawza nen a Vakiria hianin lo leng lut reh lo an ti leh sia kan han lut leh dawn ni. Hei millennium chhawng thumna tiraw hei hi third floor aw vakiria kan pan mek aw hei la hian ek hei a nuam huh huh hle aw ek hu kha bye bye ti tha leh ru pa eng bye bye ti ru aw pa eng aw aw khu dah khaw pa eng bye bye min lo ti a ni. Aw bye bye bawiha aw bye bye ule millennium chhung a ni aw he hei vakiria kan lut dawn a va nuam dawn em millennium Tidin sangi a ni a dawr chhung hi eng nge a ni. Vanram a va ang ruih ruih hlawm ve man le. Vanram leh Paradise. Eng nge ni hei kan han lut tawlh chin ang aw. Aw hei bawihte te in chhuah daihin ah aw a nghak tu te pawh hi in en duh mah zawk mai thei thenkhat chuan. Nu kan nula te e hei a chung lamah pawh hian vakiria tih vek a awm zel mai a hei Pi Dinsangi dawr neitu nu a ni aw hei hi kawr kawr a mawi hle mai a hlawmin. Darthlalang hi lang hnih a awm a, chuan lang hmuh a awm a helai Thian papianga pawh pe tho ro pek tur a nei ve in ka hria. Aw. Kei chu kan kan nu hi a lian lem lo na khal tul a. Thil min pe leh dawn nge man le hei le. Vakiria hian aw hei hi Pidisani dawr nei te nu ber a nia khu a an nula te ho te an nula te ho te a ni tunah hianin. Hei hi bacteria. Discount hi eng nge an dah tur hi Christmas hma boruak velah hian. Christmas hma hi chuan han discount lutuk lo ang a, Christmas zawhah hian January thla velah hian buy one get one in discount an kalpui leh ang. January thla maw buy one get one in. Chu chu kan kalphung kan tih dan. Hei kan sawi tak ang khan an dawr hi kar leh ah chuan a fai tur a ni. Kan ti leh dawn a ni. Lo lei zo vek tur a ni. Lo lei zo ro helai hi hei. Kar leh ah chuanin a ruak. Aw a ruak vek tur a ni. An nei tha nawm khawp mai hei mawi hlawm hi. Khi a chhak lamah pawh hian kei keimahni bawk a nih hi lang a va changkang ve hei. Aw a mawi hle mai a. He hei hetah pawhin ka lang zel mai a. A nuam hle mai hei. E min pe dawn mi e khaih a hei in duat te theuh pek tur an tia hei eng nge man le a va tha dawn ve e khaih a khu nupui nei te tan a ti aw khu ka thian te pawh an dawng leh tho mai a. Aw hei aw hei ka dawng tawh van mumang a ni lo maw ni sik leh chin te aw aw i harh thut ang e mumang aw nia in in nu khan lo khan chual che nge an in thing harh deuh teh aw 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 keipawh ka lu te khan Tuk chhin teng ka harh thut dawn em? Aw khai vawiin hriat reng tlak a ni hei Pi Madini te Pi Dinsangi te dawr Vakiria hi in lo dawr lui lui dawn nia hei an nula te pawh an hmel tha aw. Mai ta tur ka kan hawn lova nupui te ta tur ka kan hawn in haw hi nuam dawn a ni maw? Aw e khai so a nghahhlelh awm tawh a ni maw hei. Rca pawh an nu in zan hi chu haw har deuh na vaw dawn lo. Min hau dawn lo reng reng. A lo vaw viau dawn lo a ni. Chumi chumi lo thlenna chhan chu helaiah i Vakiria te hi an ni daih a ni. Nupui ten min lo vuak lo na chhan tur kha. Aw kan nupui te chu zanin chuan an khi ver ver mai thei a ni tawh. Aw. Pidin sang te Pu Ringa te thil hi na chang in hriai ka ti khawp mai a, ti ang hian a hria kei keini pa ho chhuak rei tawh nupui te ti lawm nan an thiam riau mai a I va rei tawh ve min lo tia min lo vin dawn lo tlat hian an khi sang dawn tlat vitamin kan bar dawn tlat ni kai chu a va tha em. Ni e. A lawmawm hle mai. La rawh la rawh thianpa. Aw e ni e. I Tikhan i mahnia pu Mizo Mizo YouTuber group ah khan engtin nge Pu Pawl te khan a tih kha aw ke ke nu kha i duh duh lo thlang rawh tih a buai thlak e ke nu kha duh duh kha lo zawng mai rawh Nia. Pakhat lah. In dawr in dawr chhungah hian eng eng nge tar lampang te naupang lampang te pavalai kan tih ang chi eng nge in zawrh lai hi aw thawmhnaw bik a hi. Hei hmeichhe thawmhnaw a ni ber a hetah hian maw hmeichhia kan zuar a kawrfual te set te a chi hrang hrang jacket te christmas kawr tur te kan zuar a chuanin inhnuaiah khuan keimahni thui. D C 35 and 6 ah keimahni thui kan zuar a maw? Chuanin inchungah khian naupang thawmhnaw te mipa te tiang kha kan zuar bawk a ni. Aw inchung lamah dawr dang a lo awm bawk maw? A vai pathum ang a ni mai nen. Aw pali. Inchungah khian pahnih awm lo maw? Aw inchungah pahnih. Hetah third floor ah pakhat. Second floor ah pakhat. E a dawng tawh bik aw. A va tha em. Engtin nge hma zan ami kha kan hruai lo a hrim hrim a na kan chawina ami kha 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 a jacket zawng kha ni la lo a kha kha lawm lo nge aw aw pu pawl te tena kan ei kha khaw cheng vak kha kha han sawi lawk teh enge ni. Aw. A ni e. Aw. A dawr kai ho te an hming kha kan sawi seng lo va, kan ti ang e aw, an dawr hei Vicaria dawr neitu te chungah pawh thil lawmthu kan rawn sawi thung a. E hei kan nula te kan hual dawn. Kan indaih zai bawk a. E hei TV te pawh lian pui an hung a tikhan an dawr awmna hi ih an dawr awmna hi third floor third third floor ania ih ka han ti lang leh lawk ang aw hei hi. Bazar a nih chuan Vakiria dawrah hian lo lut ula, third floor ah hian i hmeichhe lampang thil dawr lum nalh tak tak te a awm tih kha ka rawn sawi duh a, tlawm te. A kalkawng hi hei chhawng thumna saw lai saw leaf leaf awmna kha a ni chuanin hei hetah hian in rawn phei vang vang a chuan chhak lam lenah hianin Vakiria a lo awm dawn a ni Vakiria. I hmu thiam em? Hei he mite hianin kan nupui te kan nupui te kawr tur theuh kha min lo pe a thian papa piang erawh chu kan han fiam hluai a ah nupui ah lo la nei chiah lo vang khan a case in an pe lawih tho a ni keini pawh kawr lum tha deuh mai min hawn tir a ni chuan hei Vakiria lo han dawr chur chur dawn nia aw an fel zia. Ka kan hmu ni. Hetah thian pa pianga an a thil pek dawn a khai khawm mial mial hetah David thian pa David a pawn hei a khai lawih tawh mai a. Icon te aiin kan hlawh Icon te aiin in kan hlawh hnim zawk lo maw zanin hi tiraw. Kan mumang chu ni em lawng chu ni lo. Kan har daih nge. Ka zuk au ral ral tu ti. Kan har daih nge. A eng lo ang zawng khan hlutna ang kha kan lo la phawk chhuak lo a maw. Hei khi chhak lam te khi a changkan zia khi hei Vakiria chhungah hian in lo leng vek dawn ni aw. I hemi kan vlog atang hian lo han hria in awm chuanin hei paenga channel atangin ka rawn lei in lo ti dawn ni aw kha kha in lo sawi zel dawn nia Vakiria hian lo leng lut vek turin ka han sawm mawlh mawlh chu ni milo en thang tu te kha engkim mai. Thawmhnaw lum nal deuh deuh a tam khawp mai. Chuan hei an dawr luh dan an dawr luh dan hi kan tilang leh lawk a hei Vakiria chu a ni a chuan helai hi kal pheina. A neitu nu hi hei kan ti lang ve hrim hrim ang aw tikhan helai hian El Shaddai tih te a awm a D D 44 a nia chuan an ni hi aw hei hi ah D 43 D 43 a nia hmar chu dawr dawr an neih nual avangin hei D 41 42 43 an lo ami tikhan in dawr aw. Tuna mi kan awmna tak hi chu D 43 in rawn ti dawn nia aw. A saw lamah sawn dawr awm phei a chuan khulah khuanin lift lift te a awm a a atang khan in hawi chho ang a ah vei lamah khan in peng phei zeuh ang a Vakiria ah khung lai velah khuan Vakiria tih kha in rawn zawt chho tawp mai dawn nia chuan hei a chhungah hian an lo man la ngam tlat mai a kan nupui te theuh ah kawr lum tur in pe a. Thianpa hi a la bai deuh vangin a case in an pe lawih mai a, hei a puar luih mai a. Nia, a case in kan ak khawl Mahsela viau a ni. a awl kan han tih khan a nei ru reng tho tih kha a nei nei hlei lo ngei hlei lo an tiang deuh vel khan a awm ve tho tih kha hria ula. Mah zanah pawh min thlah tir alawm, ka sawi duh mai thei ni. Keini ai hian a nei zawk mai thei sin. Aw nia, kawp tun mai thei ni. Ih a khe sin a kha engtin ang an ti ang? A kha e sin kan ti dawn mi? A kha e sin. Aw a ak. Au enge? A ak ang hawk tawh. Umm super a nihna kha. A la chhawm nung zel hawi ni chuan. Chuanin hei keini ho hming hian han dawr chur chur ru hei thianpa Arsia a nia hei thianpa Piangtea saw saw thianpa David real life chuan hei Vakiria te neitu an hetah hian an nula te hi tlemin an kim ki deuh a ah an bum a lo no deuh hlek a an hmelthat zia hi han in Powder se chuan an dawr pawh hian an lak phah leh zual tur a nia Vakiria kan chhuah hnu hian an che leh duar duar si nga tiraw kan fanu te ang deuh vel a nia inleng lo kal a lo chhawn tur an ngawi daih a an chhuah hnu hian an che leh duar duar si kan fanu te pawh ka hau thin A chutiang vel chu ni, a tunlai khawvel kum 40 te an nin te chuanin kum 40 te an nih chhoh hunah te chuan khatiang khan ni reng bik dawn lo tih hriat tur nia khawvel kalphung an la zak zum ve tih kha an hmeltha lutuk nakinah i ngawi hle hle in ka lut thut ang thil lei turin awle hei kawr lum nal tak tak a ni tikhan aw helai chu duh tawk phawt ang aw. I motor a sun control bel tlo lo emaw motor thar lei te tan kum 30 lai sun control lo bel tawh R&L Auto Care Bawngkawn Sairang Road Hrangbana petrol pump bulah hian lo leng lut ve rawh le. Dawr thar kan nih avangin kan rate a tlawm bik a, kan kut chhuakah an lungawi thei em em hi kan lawmna a ni. Seat cover fit, floor lamination kan ti thei a, car tape, woofer kan nei bawk. Name plate, designation plate, sign board, number plate, taxi chei te reflector hmangin kan ti thei bawk a, a hmuna lo kal thei lo te tan koh theih reng kan ni. Chhun lamai hman loh pawn lo sawi lawk la, office ban hnuah kan lo nghak ang che. Zing kar zan lam pawh sawi lovin customer te remchang dan ang zelin kan inhawng thei e. Thlan lung la phun remchang lo tan cross a hming ziah kan ti thei bawk. RNL Auto Care Bawngkawn Sairang Road Yma Hall thlang Hrangbana Petrol Pump bul Phone Number 9862132685 7005367800.